Tlabung sangha man dan danglam leh hmuhnawm kan thlir ho leh dawn a ni. Kum 20 leh 20 thlasik sangha man hun a lo inher chhuak leh ta a. Tun tumah hian khawthlang tuipuia sangha mantuten Nghakuai hmanga sangha an man lai kan thlir ho leh dawn a, tunah hian sangha mantute sangha man lam panin ka chhuak dawn mek a. Hetia tuipui chunga lungleng a han inkar vel hi a nuam viau mai a, mahse a hahthlak a ni. Khi khi lai hian khua te pawh a awm ve a. Tun tuma Nghakuai kam video kan en leh tur hi Tlabung sangha man dan danglam part 5 tiin kan vuah a. Hei video hi ka siam nual tawh a sangha man lai hi Tlabung sangha man dan danglam kan tih deuh na chhan pawh hi Nghakuai kam kan han tih hian Nghakuai a ngul chi a ngul nei chi han kam a han man mai kha ni lo deuh a hei kan hmuh ang hian tunah pawh hian Nghakuai kam tu chu hei a inpawt kal zet zet mai a hei hi Nghakuai hrui A ni, a inpawh kalna hi Nghakuai hruiah hianin tiang hian Nghakuai an han vuah chhawng leh ta a, changpat an tawk tar tunah hian tui nut lai anih vangin changpat tawk tar ngai a, Tlabung sangha man dan danglam tihah khanin an tawk tar dan vel te chiang deuh hlekin ka lantir tawh a, Maida an tawk tar lai te pawh Maida te pawh an tawk tar thin i sangha hianin an duh a, tin sangha vek te pawh an tawk tar thin a, nakinah kan ti lang leng a chung te pawh chu. Tihian changpat hi a then chuan an sat bung sa vek a, then chuan a tlawn te khian tikhian an vit bur zawt zawt mai a. Amaherawh chu changpat hi hetia en ai hianin a fei ve fuat mai a, a tlawn han sih bun zung zung hi a ti thang lo tan phei chuanin a awl ai vak lo a ni. Tin, changpat rap deuh mi tan phei chuan tan bun sa tawk tar mai kha a zia zawk a, a nung tha lai han vih bur a an tal kual vel kha a rap awm ve thei bawk a. Eng pawh ni se sangha man lai hmuh tuma video en tu kan ni alawm le, khawi nge i han man tan nghal phawt mai tiang aw. Aw le hei ti hian sangha a chaih mek a ni, nghakuaiah a awk a, saw lung bulah sawn a awk a, lung hi dah a ngai thin a, a ti pil turin lung hi khai tel a ngai thin a ni. Limawngah heng nghakuai te hi khutah a zuam thin a, tikhan sangha chaih kha tih buaithlak thei vangin lung khanin an pawt thlawn ta hlauh mai a, a zei khawp mai a hei hi expert a ni, ani hi a man pawh man thei a, sangha man chhang khi a awmna khi a hmawr a, lung hmawrah hian tlak te pawh hlauhawm a, tin sangha hi a hmui hemi a hmui hi no ve a, a chhuak palh thei a ni, a hlauhawm lutuk a, chaih thiam khi ngai a khitia hrui khi pawh mar a zu zu lak chhuah tum ngawt kha a dik thei lo a, tikhian uluk tak mai han ti ngai hei a zei zia hi a sangha man sa tawh tah hian len chhuah hian a awm sa leh nghal a, tikhian an chhuak leh dawn a, khilai khi hlauhawm deuh mai nia, sangha awm sa khi Khitia a che lo maw kan tih khi tui an han thlen khianin an ri phat an chhuak leh daih duh a, chu chu chhuak miah lovin tikhian sangha awm sa hmang khan confi deuh maiin a thar kha a zum an leh thei a ni. Hei, nghakuai kha pit nghal daih tawh a ni tihianin a zu chhuah rual rual khanin a chhuak teuh hle tihna a ni. Thiam lo deuh chuan tiang kha an ti chhuak nghal zung zung mai a. Tun tum kan video ah hi chuan sangha hmel hi kan hmu deuh mawlh mawlh ringawt mai dawn a ni. Thlasik sangha man hun season a inher chhuak tawh a, thlir tu tana in lo nghah fan fan in lo nghah hlelh em em kha ti hian kan han hmu thei ta a nia, a lo awm khup mai ka tia kei pawhin hun tha te ka nei thei hlauh mai a. Lawngah hian hei mi pahnih kan hmu a, he video kan tihchhuah hma kan sawi fo tak ang khan kumin hian sangha hman hun hi kum dang aiin kan tlai deuh bik a, tui awm dan a dik thei loh vangin leh tui a len deuh reng avang kha a ni a, chuvang chuan lawng kar tu neih hi pawimawh khawp mai a hei, tui hi a la khauh a, pakhat hianin a lo kar sak a, tichuan pakhat khian duang thalin nghakuai khi a vengin a en thei ta a ni a. Pu Basana sangha mantu a ni a ni hi senior a ni tawh a kawng lakah ka intawk hlauh mai hei aw hetah hian hala a awm a bye bye dawn em hala hi aw bye bye a chuan tah hian sangha lo man a ni hei nghatun lian e khai ia e khai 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 tam lutuk ka lai min pui rawh le hei le hei nghatun lian. Hei hi kg khat a ni anga ka rin danin hei hi kg khat leh chanve a tlin ka ring a lian leh zual a hei tiang hi a ni a tha hlawm khawp mai a hei hi Hei hi mirga mass a ni em? Mirga. Aw mirga. Mirga te an man ni sangha tha lutuk mai hei. Aa tui ang. Va hlawhtling ve Pu Basan. Nuam em? Helai hian hei changpat an lo lai emaw ka tia nghakuai doctor tur kha. Mahse lo ni lo per pawng zawk an lo lai lo nia. Nghakuai kam hi hau ta khup mai a, tui fim hma tui nut hun lai changpat doctor lai hianin Changpat lai hian khi khitiang hianin vaukam khi an lai chiar dup zel mai a, changpat hi a ngai hnem hle mai a, nghakuai kha a tam em avangin changpat tam tak a ngai thin a. A laia hahthlakin thase hnem a ngai hle thin a ni. Khawthlang tuipuia nghakuai kamtute hian a tawktarah hianin maida te kan sawi tak ang khan changpat te, Kaikuang te leh sangha vek te an hmang thin a, hei hemi nghakuai lian puiah hianin sangha an tawk tar thin a ni. Sangha lian vak lo an tawk tar thin a, chu chu sangha ei chi sangha lianin a rawn seh a, a awk ta thin a. Hetah hian hei sangha an tawk tar lai chu kan hmu ang a, hei hemi sangha hi a hnung zang a mei lampangah khuanin an han nghakuai khan an han thil tlang a tikhuan hetiang hianin an tawk tar ta thin a ni. A nung tur a ni a, hei hi a thi chu an ei duh lo a, sangha lianin. Hei hi sangha lianin a rawn seh a, tichuan hei mi nghakuai lianah hianin a awk ta chat thin a. Nghakuai hi a lian tha ngai a, nghakuai lian loah chuan sangha lian hi awh a harsa a ni chin e, kan hmuh nghakuai te reuh te te angah te kha chuan. Sangha lian a awk ve thei lo a ni, awk pawh ni sela khatiang nghakuai te kha chu sangha lian chuanin an phih char nghal vek thei a, chuvang chuan nghakuai number hi a tam lam apiang hi a te a, a tlem lam apiang a lian thin a, hei tuna sangha an tawk tarna nghakuai pawh kha nghakuai number two emaw three emaw vel a niang a, chutiang chuanin nghatun vel an awh nan hianin nghakuai number 12 atanga 16 inkar an hmang chho thin a. Kan comment laklawh viau laiin hei Sangha lo man leh ta ni awm e. Wow! A suak fuh leh ta nawlh mai, nghatun bawk a ni e. A chiang e, chiang e, hei. A nuam awm thin hle mai hetiang sangha man thei han nih hi. Tuna mi hi chu a awk nghet deuh a nih hmel a hei. Nghakuai pawh la la chhuak lo va. Tal phat phat mai a. An sangha man te hi an thlung nung zel a. A fresh thei ang ber a hawn kha an duh si a, helaiah chuan sangha hi an ei fresh ang reng viau zel a. Nghatun man lai kan hmu zing ta deuh a, tunah chuan sangha lian man lai kan en ve leh tawh dawn a ni. Awle, hei le, sangha lian a chaih mek a, nichina kan hmuh sangha te doctor ah khan hetiang sangha lian hi sahring ei chi hi a awk ta thin a, khi tunah hianin A chak tha khawp mai a sangha chaih lai hi an phih dawt dawt a tikhianin chaih hah a ngai ni chaih chauh a ngai ni. Hmanhmawh deuha zu lak chhuah zung zung kha theih loh a a chhuah palh a hlauhawm a. Nghakuai te hian phih char vek thei a, a nih loh pawhin anmahni hian an vun an kam sir vel peh hlawk khawp pawh hian an tal thei ni. Chutiang khawp chuan an tal hian a a. Sangha lian chin kg 10 chin tal phei hi chu nat tak a ni. Fimkhur pawh a ngai a, khi chaih mek a ni a. Tunah hian a tichhuak ang nge hlawhtling takin a man thei ang tih hi sawi a harsa a ni. Ka rin dan chuan he sangha hi a awhna la rei lo nih ka ring a, a chak danah hianin zankhua lo in awk tawh te hi chu an chak vak tawh lo thin, an hah ve tawh thin ta, hah sa deuh te pawh an lo awm thin a. Hei ti hian an chaih kual a, boruak khi hip tir tur a ni, a ka khi khi ti hian phih aw, tuna an phih kang zeuh ang khan boruak kha hip tir thiam tur a ni a, amaherawh chu khalai hip tir dawn lai khanin an tan loh lai, an awm zawi lai kha chan a ngai a ni. An tan laia hip tir tum chuanin a chhuak palh a ni mai a, fimkhur ngai vet vet tak a ni, a chhuah palh a hlauhawm si a. Hetiang sangha lian hi chu len suah khian han suah mai chi pawh a ni lo a, len suah lian deuh tak te pawh nei a ngai a, tin len suah lian lutuk phei chu lo hnawk sak ve thei a lawngah pawh khianin a man hian an man thin a, khimi a kepah khian zen luh a zum man a ngai a ni. Mahse nghakuai khian a tal zawng khian kutah a awk ang tih hlauhawm pah bawk si a, a sangha hi a nal em em mai a, han chelh ngheh hi harsa a, chuvang chuan khi a tukhum ti mai la hnung zang khimi lu bul khi Zu reh nan khianin kan hmang thin a, kan man ve lai chuan han ti daih ila. Ani pawh hian chutia tih chu tum a hei a ti lawk thei lo a ni. A sangha khi chak bawk si a, a nal bawk si a, a kepah khan a zen lut chat a nih lem loh chuan A harsa a, aw len suahin a suak ta mai a ni ti hianin a len suah lian tha bawk a. Len suah te pawh hi a thar tha hi a ngai a, sangha khi rit tham a, hetia han chawi velna te pawh hian a tet hmawk thei a, tin a sangha tal pawh hianin len suah hi a tal chhe vek thei a ni. A lian tha khawp mai hei, kg riat kg kua bawr vel chu a nih kan ring a, nghathem tleng kan ti a Mizoin hetiang sangha hi. Vai ho hianin bual mas an ti ve thung a. Ha hriam tak mai a nei a, a ka khi ha khian a khat vek mai a ni. Han zen lut ila chuanin a mi seh pawhna tham deuh mai a ni a. Lian pui pui, kg 30 chuang teh meuh te pawh hetiang sangha hi khawthlang tuipuiah hian lo man tawh thin a ni. Thlasik ni a ni a hei van pawh a thiang mawi khawp mai a. Boruak te pawh a lum huam huam tawh lo a, a zia deuh tawh a. Zingkarah phei chuan a nuam tawk viau a ni. Sangha hi a chaw an tawk tar zir khanin an sangha man a kha danglam thin a. Kan hmu a kha changpat an han tawk tar a, tuinut lai chuan nghatun te an man a. Tin, sangha an tawk tar chuan khatiang khan sangha ei chi, sangha lian kha an man ve leh thung a. Kaikuang te pawh an tawk tar thin ka ti a, kaikuang erawh chu An tawktar lai kan la ti lang thei lo a tun dinhmunah chuan kaikuang an man chuan sangha phek lian diai duai sitol mas an tiang chin man thin a, a lian ve thei khawp mai chung te pawh chu thai chhawni nu kan tih te pawh hi an man thin a ni kaikuangah hian a awk thei vek a, thai chhawni nu pawh hi sangha ei chi a ni a kaikuang te pawh a ei a, hei khawthlang tuipuia thai chhawni nu hi a tial deuh bik a, ekhai hei man leh ta reng mai a, ekhai sangha tawktar Bawkah khan a ni a, hei nghathem tleng kan tiang chi bawk kha a ni. Hetiang sangha hi an la tam khawp mai khawthlang tuipuiah hianin. Hei hi chu hei a lo chau sa deuh a ni awm hi hei awlsam te intihin a man mai a, tlem chuanin a te deuh a ni a hma mi ai kha chuanin tihian awlsam deuh hianin an rek chhuak mai a ni. Heng sangha ho hi an vun hi fei khawp mai a, tin a awk nghet tlangpui a. Hei a awhna lai pawh hi han zai te pawh a ngai a ni. Hetiang sangha hi khawthlang tuipuiah hianin a la tam fu mai a, sangha dang a te zual deuh te a ei nasain hei a ha pawh hi awm tuat mai a, a seh pawh hi a na kan tih tawh kha. Tihianin a thlung nung leh dawn a ni. A kepah khian hruizen khi thun lutin a ka ah hian a rawn la chhuak a, tichuan nghet deuh tak maiin an suih ang a, lawngah hian an hnuk mai thin a. Nichin mi pawh kha lawng hnung lamah hianin an hnuk a, hei erawh hi chu a hma lamah hian a hnuk ve leh thung dawn a ni. Tuipui hi a lian tham a, hei a zau tha khawp mai a, motor kawng te han ni sela nuam deuh mai tur a ni a. Tihianin drone te phei chuan han la ila, a lang zau leh zual dawn a, sangha mantute hi Tuipui chungah hianin lawngin an lo awm fur mai dawn ni, a thlangah te pawh khuanin an awm nual mai a, a lang thei lo a, tui hi a zau em avangin a zu lang pha tawh lo a. Kan insu teuh khawp mai a hei, camera ka lo lek laklawh bawk si a keiin kawng ka lo en lo deuh hlek a ni. Saw naupang te a phur leh nghal a, insut palh te pawh hi hlauhawm ve ni zau viau mahsela. Tihianin taima tak mai a nghakua hi ven a ngai a, sangha te pawh an tawk tar a, a thi em thlak a ngai em tih te en deuh reng mai a ngai a, changpat an tawk tar te pawh hi sangha te te pawhin an lo ei zo ve thin a, tin a sangha awk chiah loin a tawk tar kha a lo ei ve thei bawk thin a, chutiang chuan uluk tak mai nghakua hi ven a ngai a ni, taimak a ngai khawp mai khi sangha awk leh Ta tlat mai hei bir leh bur bur tawh mai a, eng sangha nge nih kan la hre thei lo a, a len hmel khawp a ni, a awm danah khian sangha hi chaih leh mek a hei e a rawn per leh ta bur mai, tun tum sangha man season zet chu a awk mawlh mawlh mai a ni hei, aw nghathem tleng kan tih chi bawk kha a ni leh a ni hi hei e hei pawh hei awlsam te in ti hianin a rek chhuak leh thei ta e. Sangha hi an thlung nung leh dawn a, hei a lian ve thawkhat viau a ni hei pawh hi. Awle, an man hnem tawh bawk a, an sangha man sa te hi hei an chawlhna hmun lamah vau kamah thlung turin an kal dawn a, tunah hian an chawlhna hmun lam panin kan kal mek a, sangha kha ti hian a han hnuk a, a thlunna tur tha deuh tak mai rinawm tak maiin an siam ang a, tah chuan an thlung dawn a ni. Tihian keini pawhin chawlh hahdam pahin an sangha tlunna hmunah hian kan zui ve nghal a, hei he lamah hianin a lian Pahnih kha ti hian an han hnuk a, nghatun an man pawh kha a hma lamah sawnin an thlung a, amaherawh chu an teh deuh an ni khan lang thei chiah lo a. Ti hianin vaukam a thlunna hmun tur kan thlen hunah chiang deuh zawkin han en kan tum ang a, a lian tha khawp mai a, hei sangha lian tak a ni. Sawtah pawh sawn saw nghakuai kamtu pakhat chuan a lo awk ve leh mek a, nghatun a ni saw saw a hla deuh hlek a kan lakna hi aw nghatun kg khat bawr vel chu nih kan ring a hla deuh em a, a lang lian chiah lo a. Hei hi hnathem tleng kha a ni a, hei a ka chhung hi a ha hi kan hmu anga chiang khawp mai a, ha hlir mai a ni. Hemi a sam khuih kan tih te pawh hianin a ha ang deuh hi a awm vek mai a, hriam deuh mai a ni a. Thlung tura a kep han zen zawng te pawh hianin intihpalh hlawm tak mai a ni. Hei naupangin nghatun an lo lek vu vu mai a, an sangha hmansa hi thla min lo laksak ve rawn tia kan ti lang ve a ni hei. E khai hei ngharul te pawh an lo man a nih hi hei. Nghaler leh ngharul hi a inang viau mai a, ka video pakhatah khan sangha hriat hran nan chuan an lu hi a pawimawh tih kha ka rawn sawi lang tawh a, hei a lu hi a bil deuh tup mai a rul lu te pawh ang a, nghaler pawn mana hei nghaler hei hi nghaler a ni a, hei nghaler lu hi chu ti hianin a zum deuh vat mai a ni, ngharul leh nghaler ti khanin kan hre thei bawk dawn a ni, he video hmang hianin nghaler lu chu zum deuh vat mai a. Helai pawh hianin sangha man sa no thlung a, kan en dawn a ni. Eng sangha nge? E, hei nghatun bawk a ni, nghatun hi a tam a ni. Khawthlang tuipuiah hianin hei a tha theh thawh khawp mai tui viau ang. Kan chawlh a tur hmun kan thleng ta a, ril te pawh a ṭam ve ta deuh a hei. Ani hi ka kit a ni a, balhla pakhat chiah kan nei a. Kan ei dawn a ni. Eitur ken nachang ka lo hre lo deuh hlek a, ka kita nen hian kan inbun dawn a ni. Balhla hi kan ei anga, tichuan sangha man cha te kha kan han khai chhin vel anga, kan en vel dawn a ni. Umm, a tui khawp mai, rilṭam lai a ni a. Umm, ka kita pawh hian tui a tih hmel a ni hei. Ei thaih thaih mai. Umm. Tunah chuan sangha te chiang deuh zawkin han en kan tum ang a, kan han khai chhin vel dawn a ni. A mantute khan ti hian lawng atang khan a thlunna khan han phelh a, vau kam an thlunna hmun tur an thlung tawh dawn a. Sangha hi pali ngawt mai nghathem thleng kan tih chi kha an man a, a lian ho kha. Ti hian an rawn hnuk chhuak ang a, Pawnah, khawmualah kan en chhin vel dawn a ni, kan khai chhin vel dawn a ni. Kei pawh hian ka khai chhin vel chak a, aw. Tihian an rawn la chhuak ang a, vau kamah khian an hnuk chhuak vek ang a, hei an sangha man ho kha kan khai tir vel a tihian an lawm ve khawp mai mahni pawh hi. Aw hei tihian a chikimin nghatun te nen sangha panga an man a ni. Tunah hian zing dar riat bawr vel a ni a. E, zing karah ringawt mai khiti zat khin man ah nilengin an zat ngen man ang aw. Ngaihtuah tham fe a tling a ni, an man thei riau mai leh nghal a. Umm, a nuam khawp mai hetiang a hun hman hi. Aw, hei hi hei nghathem thleng kan tih kha a ni a, kg kg sarih bawr vel a nih kan ring a hei hi. A man tute pawhin chu chun rin dan a ni a, tichuan hei hi. A lian leh zual ta a ni. A tu khawp mai a. Hei hi kg 20 hial anga tih tur vel a ni. Hei hi chu hei a buai thlak khawp mai tih lan pawh hi duanga han lek mai mai theih pawh a ni lo a rit lutuk. Tichuan hei hi nghatun nghatun kan tih kha a ni a phuhlip nei Mizoram kan duh chi kha. Hei hi a awm bawk a. Tihian hei hi kg pakhat hi kg hnih leh a chanve a nih ka ring a pakhat hi kg thum leh tlem vel nih ka ring bawk eng vel chu a ni ang a lian ber hi a turu khawp mai a tiang hi a ni hei kg 10 chung lam a ni hei chu a rit em mai. Aw le tikhan kum 2020 thlasik sangha man hun khawthlang tuipuia sangha man dan video kan siam theih chu khang kha a ni a, a entu zawng zawng khanin hetiang hian min lo tihsak leh theuh dawn nia.